Val senior Rotâwta part 3 na in chhuah le dawn ang miang. Part 1 le 2 langai thalotan video description a le comment a khuana chung bera a link kapina kan ngai thange ngei dawn nia. Chiar tanang khatia triau ral buan chakan tlom ta kha ain ti theilu tu khan lal nena fathang olan dil ngot peka lalpala chuan chutianang berin min dil tlatte chuan ma se chung puinu te po han lalut ve phot lamole halotia Rotâwta pek chuan lalpa chutia I han soivel dana chuan ifanu hi min peki tumani mai lo mo anti heu maya lalpa chuan o to ta thin tak hi chu kafanu hian mit meya mu to reng reng chem ni halotia Rotâwta chuan mu pokar hello ke man ka han mu don em niang ala ti ta deu le ngala lalpa chuan nui hok chungin ava mak thine o to ta thin hi chu chung puinu loilu turi mu huna fathangi ol don nia adita fathang ol dil tura alu lam a hoi chamte lul ne lo chuak lamero chu atum ko lian ngang mai Rotâwta an tum to hi chuan a mel hi en lovila ain chir om lo an ti fo thin a chan chu tlang kang in tram vel hi ang theilu tuka atum mel en to reng hatrim lo an om lo an ti te tlat le ngal ne a chanero tu variat ni su chutia lalpa nena fathang ola dil atlo le ti tak zela chuana za zel chuan an kho choi lung choi an tum ngot peka ek che phunga a choi poina che hrut thei chawani ome chak ain ti ve te lul nen an kho choi lung na tlom thak mai chu atlom lalu tukin Dâwithiam ni atum ngot peka ake zung pui lian pui ti re atum truma aron poi pitar Dâwithiam kha zon chua le nge tumani tu khachule poi Dâwithiam pitar zong tur chuan vartrian athok chuak ta aman mo bokaniang achangin le rap zeu ni ome tuk chuan e hun vela thlen meu chuan an khoram walchina pel lek to hialani chuti khopa aman mo chan chu kha pitar te kha lo thi mana hlau tlat pekani ome ti chuan man mo takina kal zela aman mo lu tuk chu amale amati chu ain pel thuak lo chawani chuti aman mo pheleng akal lai chuan ma hian khoilama tanga lo kal nge ti po hriat lo hian thal fang aron bur chat maya ading chot ahoi kwal ruaya tu ma musilo chutia kalle mai an tum chu o treng per chuai mai hian ingam chuan han pen lete ka thel to haulawang che aron tivin tuar maya chuta Rotâwta chuan tungei ni engei du ron inlan fatte alo thi manange kaman mo te ania atiliam puata atong zo chi ati ina ma hian pabum ro em mai amel ringot po ma khosang ni om tak mai hi aron ding tateu maya rum em in Rotâwta chu aron mel tur khui mai le ma se Rotâwtan chu pa mit mengan mu chu alungan leng em mai peka atha te chu azoi zo vekina ria chu ta Rotâwta chuan puwa imit meng zet kha oimo aleng mai aleng vong khoyan truan veang chemo anti tham deu tria ka chu pa chu aril highlight ling jok hialani chu ta in thing har vatin eng chuan moi lung tilenga anti vin lurmaya Rotâwta la pek chuan imit meng sit set khan mole ma nakawa pol per thel khamin ngai tir mai oi kanu aleng vong alati ta deu le ngal chu pa chu athin rim ta kher mai min va han tham lo ve mole ilu kaladon khop ti in amilu lak chem chu avilik ta zau maya chu ta Rotâwta la chuan khati zong khana ni mo kalung leng nemi tuma ma ni lo ma man mo na kalaya idu tak ani chuan local latinia ativeta cher mai chu ta le chu pa chuan kha le lo in ring ro ti paina ron zuan phei fuwa maya chu ti rual chi chuan Rotâwta bek zone vela amilu lak chem chu aron vai phei fuwa mai Rotâwta po chu nunglama apetek dora thingtrang arap ruala kevan vor thotina tluzui ma se chu tak chu avan nei na anile ta ani khatia kevan vor thota atlu khan chu pa khabea tak chuan atlo chor maya
Athal ngal topa. Atluk na lama lungponga takatukhum mazuk vua ni khokhelovina let tareng mai. Chuta Rotawta chuan jet fulo po dol leilo nep sa zu lutuk tinan voi khum rama. Ti chuan man mo takina kal le ngal dor. Luite pakhata thlen chuan a chofun chu an ei ang sok soka. Ai zo chuan a vai belan pak le hlat bok. Chuti a vai bela zuk lai tak chuan korte hnar lama tang chuan a vazon tum pitarte nge mai chu aron chuak ta hlol mai le. Rotawta lom bok si ril hai bok si chuan. Nang mai ni lo. Ini le si. Ini chiang. Minti der mia su. Iva ni chiang tak. Dod ni mia su. Ti na riat nok noka. Pitarte la chuan nui ver chung hian. Min zong em ni. Engatan nge minti aron ti a. Rotawta chuan. Doi min zirtir vero anti ngal le tong mai. Engatan nge Dâwithiam chu idu renga anti chuan Rotawta chuan. Ka chung pui nu tur ka doi chuak du mo le anti chia mai chu pitar nui zalutuk chu anui voi ta trot maya. Chuta pitarte chuan. Vala. Chuti angin doi hi aman thei hleinem. Email ena imol mel ai ni chozek adita era. Ma se Rotawta chuan. Chupo ni se min zirtir ve ramte. Min zirtir ani chuan idu ka peang che ka phal chuan halo tivara. Chuta pitar chuan. Idu tak ani chuan khilai tlang chip thleng khian min poturani. Iha hau turani lo. Iha ani chuan izir theilovang adita tlat maya. Rotawta phurlutuk chuan. Ani khoi kalo puang che ti pain choi lopan tuma. Pitarte ni si chu alorit kher mai. Chuta Rotawta chuan. Intirit lola ka puchaw nang che antia. Chuta pitarte chu an ip vaka. Borua ka chuan a thamral don tamai. Chutia an thamral don ta ka chuan Rotawta amang ang le si. Kapi du lai min kalsan su. Kaya riang vala chanturi min don pui veta che ti in mitui tlapura an auta ka chuan pitarte chu pa ngaya ron chang le ta. Ti chuan muang chang in tlang chip lampan chuan anin pochaw ta lop mai. Tlang chan ve vela kal chuan Rotawta halutuk chuan. Khai kazir le lo mayang. Ha tlak tiu teu mai. Heti te repa Dâwithiam ai chuan thiam lo mai la ka choe tui tho ti in pitarte chu angat ta dok maya. An khola male le ngal wang ani. Akal lama akal reilo te lul nen unaw mel hai hun om vela po chuan ala thleng toi hle maya. An hoi vel thina a omna mun chu a heta hau lo. Kung a bo ti don chuan kalama asu nu kha azo le ngat kha ani si. Chutia a hoi kwal ruai lai chuan pitar nui riker heta a. A phu chiang lutuk chu azuang zoka. Atlale lamin lungarap ruala. Tukhum so chorin atlu thal nga thlor mai. Alu hai lutuk chuan alu chu an kom chhakpa luwe mo te ti vel. Chuta aron har chiang chu abula pitar zang kul khen loading chu amungala. Chu pitar la chuan. Vala. Karam chunga hian engei ti aron ti perdiai mai. Rotawta la chuan. Katlu ni himole alo ti vin hlur. Chuta pitar chuan room deuh hian. Thola ho wang ro alo ti a. Ani Rotawta pek la chuan. I thu lo nang pitar te. Kadol dai mai tur che nia alo ti let khar. Pitar chuan chutiang khopa ama hlau lo tu chu tongai hek lo le. Tunge kani ihrelawani mo. Helai bung huailal nu kani hihrero aron ti a. Rotawta la chuan alo hlau lo na sa. Bung huai ini emo. Thanvong huai po nila. Katlulak lo to. Heta hian kariak don. Ria buk min sual puite ala tita deu. Chuta pitarte chuan. Min vangai nep deu ve mole ti ina mel chu rap thlak thei topinan siam chiat khum tawak maya. Ma se Rotawta la chuan. Kapi te chu. Email chu avahan lunglen thlak ve mole. Email khan ma na kamay an bay suala ang lutuk ti ina nui takia maya. Subung huay pitar ti ngay na hello chuan. Imol may ti na kalsan taringot maya ni. Chutian kalsan chu Rotawta la chuan. Kapi lakal may lote. Maani chaw chu na lunglen thlak ania halati zui tak loma.
Chu huai pitar la chuan aron tia at napala dok zui chu Rotâwta na lo mu man si o hole huai nap dok ka phoke atia a khek tuar mai ti chuan pitar kaliam no chuan atluk na hmuna chuan ria ngal mai tumina ching zui ta a harle meu chuan ni lo chuak der to a tho ngala aril la chu atram em mai le ngal nia van lai zol velang tia chuan an kholung do chu athleng vele ta hlol mai a ha dam huai na ria ti chuan muang chang lovin an in lama pan ngala ina thlen chuan tu ma po belovin chobela zen ngal roka a ei treu in thiar turina chuak ngala a in thiar lai te chuan ala muthu zui le ngala a muthu chu ala lum zui ama ek te chu adel per veka ui vutin tui khur lama pan trui voi khat chu an khuwa tanga ninga kalvel thingka khuwa azina chuta chuan putar pakhat hian Rotâwta chu bola nuam don ti hria in an mai pol pian danglam deuh mai chu sajuk var tu yani hi honla in kom thlanga phumla azan thumna en lela alo keu to mayang atingot peka Rotâwta la chu alo lom em a ho konga te chuan a khat to kin a sajuk var tu chu abi chen maya huwa thlen ve le an kom thlanga aphum ngala zolbuka riana chang por helovin zan tin chuan a khat to kin a thil phumna chu en deuh reng mai azan thumna azu en le chu a thil phumna chu an khotlang awpa uiwar hian alo highlight chu amuta thimjinga mu chiang thei heklo asajuk var tu chu akeu tange ani hitin aranglu tukin atlan thla Rotâwta thom hria in tlang awpa uila chu ramlama atlan ngal chu chak devina zui ngala thui tok tak mewa nu chuan thom ri deuh rak ria asajuk var nge kha ani ringin thom dim takina ve phei thema thing phena sakei lo bok chu awa bo popa akua beta chuti taka hlau lo tu chu sakei chuan engtia lo ti ma tum lo chuan a khoi ang chuan a lo do ve tok maya Rotâwta la chuan a ram phui ken chuan a phuar mola a kai tamai sakei la chu akal ve zela in thlengena kaya an kota athlung ta ruau mai in ti thei zetin in chunga chuan lutin amule tamak mai atuk jing khuwa lo var chuan khomi puiten Rotâwta te kota sakei lo in thlung ruau mai an mu chuan Rotâwta an sakei amana an kota athlung ti chu adar changang mai le an kho Pasaltha te beng po athleng ve ta in ti pal po hlo ti in silai nen Rotâwta te in lam man pan ve ta chuta wal upa pakhat chuan tota enge thilom zia ikota he tiang te ithlun mai aron lunga Rotâwta la chuan kasajuk warani kha makin vati omve kanei dan ka khil ve don lo cheu aron lunga chuta wal upa chuan vin deuh hian khoya sajuk war ma ni lo hi aron ti Rotâwta la pek chuan yo ve wang mai ni chu ti paina ron dak chuaka akota sakei lo in thlung run mai an mu chu aphu chiang kher mai e hiau sajuk war kai khan ka kai se sia juk ke ini lo pon ke juk tal ini don hi ti in athlun na chu lau si lau anga langdu chi asi lo chu na va phelta chu sakei po chuan thatakin ramlam chu apan ve mai bok heta china hian Rotâwta chuan sakei po rama tangena kai ho thei ti in alar pha ta phian ani chutia Rotâwta sakei kai ho chu alo dar zau ngiang mai an khuwa tanga chimlam hlatak Phuanberh khuwa po en lo reve a an ni khuwa hi sapui chim om tak mai na lo ti buai reng maya an Pasaltha te pathum lai an chan to nge chutia Rotâwta chanchin an han hria chuan bei seina thar nein vapun roi turin thu an ti tlu top mai ani ti chuan lamkalin tirin Rotâwta te khuwa chu anin pal thleng ve ta rama ti chuan lal ina lutin an kho buaina to dan te chu soin Rotâwta an ron trao top thu chu an soita lalpa po chuan animo kan to ta pui hian enge mo an veang le ama thu ni te se ti in tlang awpa chu Rotâwta ko turin atir chuak ngala reilo te a Rotâwta po chu lo thleng ngalin lalpa poi haya umta em ni aron ti lut longa
mi khual te chuan Rotâwta mel an han mu chu an phu deuh zuk nge an hlau deuh nge ni an mel deuh zak renga chuta lalpa chuan poi hai om la lo ve hei Phuanberh khua hian an mamo che ni mel halo ti dam thluama engkonga chuan nge mo ke Rotâwta hi min han mamo ve ta ka ti in mi khual pahnih chu a mel khui maya mi khual te chuan chanchin an han soi zata atop clip nan ipui kan ngai tak zetani antia chuta Rotâwta chuan ngoi deuh vunga atong to don love moni anti nuwa ring zet main barak hai anti thut maya mi khual pani phuna salutuk chu an let top hialani lalpa la chuan tota ziathup ti na lo nui huka chuta Rotâwta chuan chutia ke ram vachal lo bermin be se miao chuan in sapui huai chu anung chungin in lal in kota ka thun sak don chewania naktuk var trena kan chuak nga lang ati ol sam ta thena mi khual pani te po chuan lom kher mai ti chuan atu ka chuak tur chuan thu an ti tu ta atuk jing var trena chuan mi khual pani le Rotâwta te chu Phuanberh kholam pan chuan an kalta wanga kalkonga zan nga an ria nuwa zan ria chum hun vela Phuanberh khua chu an lut ta ani lal in pan ngalin lal in an handai lut chu lalpa khual thanga chuan alo lom thiam hle Rotâwta la chu a hoi cham le hle to ti chuan zan alo ni Rotâwta po Phuanberh khozol bu ka anei tu ni om takina tong le zuwa to chuti lai tak chuan veng thlang lama chuan vok aron ngek thota sat lai anon ti lau bok zolbu ka om ho chuan an sapui kol ron zele hlau om zia an thret chiang to boka che changa ma loi an om lo chuta le Rotâwta chu ading ngal phata asilai nena tlan chuak ngal zat aip te puya theingil ti ria in zolbu ka chuan atlan lut le aip te puya lak nu chuan zolbuk chu a chhuah san le ngal zolbu ka chhuah chi atang chuan ding di hlipa kalinan ve thangal ngot peka veng thang thlen nan po huna mangrei hle azuk thlen chuan khoilama nge sapui chuan a vok lak chu a hnu tak ti an zota an ko mu hnu chuan mei cher nen a liam zui ve ta ngalani a fim khur thla khop mai ma se a fim khur te lul nen oi na la chuan a tol thuta a lum thlata chiam mai sapui la chuan a thlang mai kora chuan a vok lak chu lung muang takin alo ei me ka Rotâwta lum thata chuan sapui thil ei lai hnung zanga tak chuan a zuk del rop maya sapui po chu a hok tuara a bok ta hle mai Rotâwta ek cheri ve nul bok si chuan sakei zang ru adel tlia sak chu lo ni in sakei la chu rum ngul ma se eng hanti thei nei vak ta si lo chu Rotâwta zia chuak le ta amonga hlima ama taka aba bung buta kut mai avoi don chia tia chuan a vai hlo fun chu a thip zok maya sapui chuan a lo ham sak chu ni in khanglang che chuan ti in mun le muna achal dara takka pop tumina silai chu an met per pop maya ma se ri keu ringot a zen le amu reng lo thun lo chu ni in chuti lai chuan Phuanberh khotlang wal te po trida kin mei cher nen an ron lang ve tana chu Rotâwta na lo mu chuan hey in sapui hlau em chu ka chum nang to han ching hlum ro ati lunga be sei nei si lau bok si in an ron nai Rotâwta ma sapui bok phek rengan mu chuan makan ti nan oi lo deuh bok si sapui la arum ngul bok nen chuta Rotâwta la chuan in vahan doi zep hlome ti the nei to lo ka chum nang to ka ti kha khoi mo in feken kha zek zuk hlom cheu hian ti in an feken chuan sapui chim om tak chu a chhun hlum ta ani ma se vai hlo funero chu anatan ta phian azuk dap thin thisena chuak ti hriat takin alo hnong chap mai boxi ti chuan le an kho chai buai em tu sapui Rotâwta nan ti hlum sakta ka chuan sakei le Rotâwta chu an zon ho ta lui maya Rotâwta la hoi cham na sale to khua an thlen chuan mi puin lalmol an lo ngak thup to Rotâwta la chu hlanga sakei nen an zona a khi hui reng mai lalmol an thlenga hlanga tangin na tum thla chaka hoi val pa in sapui dang hi ala om lo mo
Thaza po la re man le ne mole an ti deuh bul bula mi pui ho la chuan rap mel de benan lo en thuk bok chuta lal chuan wal upa pakhat chu an sapui tha dan soi turin an tia wal upa la chuan soi tur vak re hek lo kan zu khen chuan kan pasal thra hian lo ching chaw man to a eng tin tak nge anin be po soi tur ka re hau lo mai a han tia chuta lal chuan Rotawta chu ko chovin anin be dan chu soi turin a han tia chuta Rotawta la chuan khatia sat lai an ron ti khan a mun ka thleng thlanga la sapuin voka putna lama chuan rang mang khengin kan thlok thlanga la kha sapui khan ka rum khume min lo ti ve khang la nga an nuwa kan chum kewa azal ta ngal derani bere an tiliam puata mi pui ho oi chia lo oi lo ngam bok si lo chu an phun mur chuta lal chuan liaminei mi lo mo tin an zota rồi té in soi chi lo ati supa lalpo chuan zo zui chi angai ta lo vaniang angoi santa chuta lalpa chuan mi pui ho hne na chuan sapui hi naktu ka se chalin ka ayang anti chu mi puin kutan lo beng dura chuti lai chuan Rotawta chuan lal upa pakhat hne na chuan khoilai nge in bol pu in hi alo ti su upa po chuan thatak in alo hril ve maya mi pui trin dar nuwa chuan Rotawta chu abo nal bol pu in lam chu apan wanga a thlen chuan bol pu chuan Rotawta alo muwa a phuzuk le ngal enge ni ta alo ti hu chuta Rotawta chuan I thiam bol enge mo kamamo ani kapem ve leka chumia chuan enge mo min noi sakla ka ti devani anti a bol pu chuan koilaya nge hliamineya anti chuan Rotawta chu abung bu tavu maya avai lo fun thei sa chu lo khem pil nuan mai hi lo ni in bol pu la chu nap dok zokin lo nui zui le nga khata trang khan Rotawta pon sapui nung lai voi khum tum zong achi lo khop mai ati ve ta nuap no pani atu ka sapui lu ai tura an boy mup lai chuan khoilama tanga local nge ti po hriat lo pasal thati hriat ngoi pali hi an lo lang thut maya lalmual an ron pan ngal chat lalmual an ron thlen chuan lalpa lo chuak te kan bedu che ani an ron ti teng chuai maya lalpa chuan enge indu aron ti vin ve ngal hlura chung zinga an hruai tu berni om tak chuan ikhua hian pasal tramin ma chhon ngaman omem anom lo chuan ikhua anula kan du hi kan hruai chuak don ani aron ti chak maya mi pui ho chuan chu tong kaman hria chuan an ngoi ngal trap lalpa po chu aril ruwa boy mel kher mai chuti lai tak chuan mi pui nung lama tang chuan inokia va sang ve mole kamu hil tui don chawa khatia visual ang maya inbau mai le enge indu aron ti thum ve ta chak mai chulam chuan hoi ngal thupa Rotawta chuaron kalkak deuh truaya mi khwal ho po chuan a mel chu an nen lo ngal tak zet chuta an ho tu pa chuan wai mi painom ve ni mo anuam done ti naron nui takar kara chutia a han nui vel chu Rotawta ngei to ka lo tling I che seng song lutuk tra ngai mong pingi ang si nui tho lo mai te an ti deuh supa mi khwal pa nui lai po chu atop chot ate chai che chuana damining deuh to ni mo khar moe kong dal chu thina ania sin aron ti chaka Rotawta chuan damning lo ber te zinga mi kan yang chu enga nge mo khatia I men rum u lem le ka kuk fok mai tur chenia tina nui kura mi khwal pa chuan kha lo in ring ro ilu kala don khop ti na chemma phora Rotawta lama chuan a dok phei fuwa Rotawta la ha chiao chuak lu tu ka lo van vadak wala chu pa chem ron vai rual chia chuan a ha chiao lo budora alu chum mok tura pumpel ta ram chem ron vai tu la chu a vai na lu tuk a vai thelle box si chu ama avir noka athal truai Rotawta chuan ma ron sa tumani ti pola he chuang derlo chu pa lo thal huang chu khai eng ti ziang e khatia kholaya itluk khuk tak rum mai le alaron ti tak deu mi khwal pa thin rim lu tuk chu tho mai a han tuma a tho mai theilo
atluk na lama khana khup ro lo so ke chu ni in a thian te chu a hui zowa muang chang in an kai tho trai chutia an ho tu pa ber ain hliam ta ka chuan an tum ber po chu ti thei ta lovin an local na lama bok chuan an in kai kwa bai phei ta lova ti chuan huna liama Rotawta pon kuma chhir liam hnem ve zela a che chiat vane puin khual thang Pasaltha ani ve ta reng mai ama ron fia tum Pasaltha la atok ve cham chi a chung ho laka chuan a lu chu a hum ve thei zel tum khat chu an khoram wal china tumpang chal aron tlalu ti thoma reve ta rol thar ho som khomin tumpang chal be turin zan som riak faisa akin an thok chuaka dum bo ram an ti mai mun an thleng chu intiram wachal takin lean bi kwala chilan chak le phar thin lungte pakhat chu la ina bengbula anda an ngai thlawang wanga helai a hian ria buk sualang ule antia akoi te chu an chengal sanga karlova mi somri na tur buk te chu anzar pe ta thoi chuta an ho tu pa Rotawta chuan ti khan zan ria tur lo buat sai ula sa ther lo ton fu tura tak mielin kan wak chu ka nge atia a chuak zui ta ngal thui vak la vakal nu chuana eka chuak ta ek na tur mun rem changa mel ngal ruai mun pakhata chuana thu ngal vunga thu chung chuana silai chu alek kwal ang zut le ngal chutia epa thil engemo angai tu kwal lai chuan engemo hian among hiron nim de hian a ria a phuzuk nge an le hoi thut mai chu sakhi patuai hian alo nim de mai chu ni in a phuna salutuk chu a tre tuara sakhi la phuna sa ve bok a zuang zoka a dok ngal puat khiang kung lian tak mai awasu chora a thal ngal der Rotawta la chu la e full heklo a ip chum moka a tho ngal zat chutia sakhi thal renga wa en chu a ring ru alo to thliak chu ni in alo la thove faya chu khong hlumin in ti thei takin buk lama apohota ani buka va thlen chuan rol thar ho chuan phur farhanin an lo lak thlak saka zanri ami atan an siam ngal sok bok ti chuan zanri ate anei fel nu chuan meipui chhepin an thut bial lai maya Rotawta dot soi ngai thla in an ngoi thaplom ti chuan mu zai relin an buk zara chuan an lut sapa anunung bera Rotawta chuan an meipui chhe chu an zun hual le papa hetia ti chan hi ama chaulo chuan tu manan threlo atu khuwa lo war chuan Rotawta le rol tharmi panga chuan wak chuak ta tumpang chal niak zong chuan Rotawta chuan le chu abi uluk thin hle mai chutia akun lai chuan an pia deuh leka tumpang kiu ruai ri chuan threta Rotawta phulutuk chuan bok wak ngal ngot peka ma se bok wak chuan kalalo har deuh nge ni ake zung pui lian jet chu mang tangkain thom dim takin an thom hriat na lam chu an pan phei ta dana mautluk ni om velan ve phei nu chuan lui korkam dewa hian tumpang chal lian em mai chu alo ding ruau mai Rotawta phulutuk chu atha te akhur zoya arol thar hruai ho chu thom lo chu alo tura ti na ve phei ta ka nuam tok tur vela tang chuan a chal dar taka ver sat tu minan tin wanga a met puak ta ma se a chal dar taka ka tum te lul nen a khupa taka wakap taro peka tumpang chal chu a thing no kora chuna lum thlata a silai jen chu an so le noka film khur takin bokwak ngatina wa thleng phei kor hnuai lam azuk en chu tumpang chal chu bungbuwu hian alo oma a thi nge thilo ti chian nan ti in thanglama ve kwalin an tin le wang azak do taka ka tum chuan an met puak le a khela a fu le ram ma se tumpang chu chet po a chei lo an en chian chuan a ring alo bil tliaka alo thi fel der to chu ni in chuta Rotawta lom lutuk chuan hlado an cham le tapte kani kha ngoware an ti ruwa adikle mewina hrelo nge ni tumpange chalbir bere keima Rotawta ma bungbuwu tia chamin silai chu an kap rile ta dum maya chuta arol thar hruaite chu an ron kal hnaya an Utawta chu an ngai sang ther mai Rotawta la chu ama kut zala thi po ni lo
ani lo ti tu manan riat pui bok si lo tumpang chalu ne na khuwa an han lut tur an ngai tu aringot pon nuama ti lutuk hi arai lo chawani rol thar pakhat chu bu ka omte va ko turin atir ngala an ron thlen chuan alak chu arem si lova har sa ti tak chungin an phoklok loka thim dona chuan an in thiar zo ve ta ramani ti chuan a sa chuan ur tluk tluka zan khuwa a an ur fip nu chuan jing khowar don lama an mu ve ta chawa ti chuan atuk jing an tho chuan kholam pan turin an in siam ta sanga rideu ma se sa chu sa nge ti in an phur theu chu phurin kholam an pan ta ani an kal ngara zan re edon vela an kholung do chuan thleng vele tamai bok an han thu chol wanga chuta le ama Rotawta nge mai chuan hlado an cham le tapekani kha a enga ma in vom phuaye an ti ngal ngota adik lo ti aria adik le lo ve tumpang e valan tumpang ka chai oke chalbir bere reungin ngiane tin asilai chuan kap ta dum maya rol thar ho po an lo nui tho no pang ho salu zon tum an ron tlan traka salu nen chuan Rotawta te in lam an pan ta ham hlomani Rotawta salu en tu te apiang chuan engtin nge ka thei jok le an ti deuh zela ti chuan zana lo ni a salu lom turan lo lut traka an lalpa meu po salu en chuan a upa te nen an local ve hial engtin nge ka tia an han zo chuan heti hian a soi pekalom kan kalma zan khan ka zol nu la si khan lo ram chuak la ka sadu lai ka tirang che tia ti chuan rol thar ho somin kan kalta kan ria buk solna tur mun kan thlena lungte pakhat kan ngai thlak wang khana omna a hla lo ti ka hrengala atu kan wawak chuak chuan hla lo te ya kan batong tangeya ka sa tur tho ti na chaldara po ka abdulovina ke ya ka kapa mi ka chuni se enga angai lowang ke chona ke anuk omna zon kha ka hretlata a ke anuk tak kha ka wakap chat sak maya atlin talovani halo tia alo ngai thlo chuan tumpangin ke anuka nei ngai mon le an lo ti nanga an oilo ngot don se alu an mu ve reng boxi oilo chungin an ngoi zui ve tamai bokani ti chuan Rotawta te banglai chu tumpang chalu in amoi ve taran mai ani chu atop ta